Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u Habakuka bung hnih chang thum atang hian i lo chhiar teh ang. Inlarna hi hun ruat chhung atan mai a ni nghe nghe si a, a kinni chu a hnai tial tial a, a thlawn lovang, enteh A chapo mang e, a rilru a va ngi lo em? Mi fel erawh chu rinna in a nung ang. Chhiar nawn leh teh ang. A kinni chu a hnai tial tial a, a thlawn lo vang. Rei deuh mah se nghak rawh, a lo thlen ngei ngei dawn avangin a tlai chuang lo vang a ti a ni. Awle, heti laiah hian Habakkuk-ah hian Lalpa hun ruat chungchang leh inlarna Inlarna a hmuh chungchang kha a rawn sawi a, Inlarna chu tlan pah chhiar theih tur khawpin chiang rawh se, a tih zawh che khan engtinge tih? A lo hnai tial tial dawn a, rei deuh mahse nghak rawh, a lo thleng ngei ngei dawn, a tlai chuang lo vang a ti a ni. Mihringte nuna zawhna kan neih fo thin chu ngatinge Pathian hi a tlai em em thin le, ngatinge kan mamawh hunah leh kan duh hunah hian ngatinge a hmel hi hmuh tur a awm thin loh le kan ti thin a, kan tawngtai a tiraw? Lalpa nga tinge min van chhang har ve? Nga tinge Lalpa kan duh zawh a va rawn thleng har ve? Pathian ina hetianga tlai anga a lan chang hian mihring te chu kan beidawng lek lek thin. Nga tinge kan Pathian hi a thutiam kawngah a rinawm ta lo em ni tih chang te kan nei thin. Mahse Bible ah chuan Pathian hi a tlai ngai lo a, a hun tiamah, a hun bi tiamah chuan a rawn thleng chat chat thin a ni tih hi kan hmu a ni. A hun bi delay a nih chang, tih tlai a nih chang hian Pathianin min phatsan ta tihna a ni lo. Pathian hun tiam a rawn thlen kan nghah lai hi inhremna a ni chuang lo. A chhan chu Pathian hi ama hun tiamah, ama hun biah zel a rawn chet thin vang a ni. Awle. Bible chu ah khan kan hmuh chu engkim tan hun ruat a awm tih kha kan hmu a ni. Engkim tan hun ruat awm a lei leh van ah van hnuaia leiah hian engkim tan hianin hun ruat awm a nih kan tih kan hmu a ni. Mihring te hi chu sana leh calendar hmangin kan nung ta tawh sana leh calendar kan en ta chumi hmang chuan thil kan teh a. Dar hniah i rawn thleng hman lo i tlai, hei kuminah i ti fel hman lo i tlai te kan intia. Kha tlai leh tlai loh kan tehna te kha sana hmang leh calendar hmang mai mai khan a nia. Mahse kan Pathian ve thung erawh hi chu tum neiin purpose maw tum nei rawn rei ren rawnin awmze neiin a chet thin avang hian sana ah khan a innghat ve lo a. Chuvang chuan Pathian hi chu tum nei ren rawnin a che a. Sana hmang leh calendar hmangin engmah Pathian hian a teh ve lo a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Mihring tena Pathian a tlai a kan hriat hi Pathian tan chuan a ruahmanna, a strategic plan kan tih te pawh kha a lo ni theih thei a ni. Petera lehkha thawn kha kan chhiar anga. Peter leh chuan pahnih bung thum chang kuah khan heti hian a ti a, Mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah chuan a muang lo va, tuma boral duh lo va, mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei zawk a ni, a ti. Chu engtin nge kan tih? Pathian kha a thutiam kawngah khan a muang lo a ni tih kan hmu a ni. Keimahni lam kha kan inpeih zawk theih nan khan min lo nghak mai thin zawk a ni. Abrahama leh Sari kha han ngaihtuah chin teh u, kum tam tak an nghak. An nghahna kawngah khan Pathian kha muanga an ruat avang leh Pathian thutiam an nghah zawh lo vang hian Ismaela te pawh a rawn piang a. Mahse Isaka kha Pathian hun bik kim, Pathianin a tiam hunah chuan a rawn thleng mai a ni. Josefa khan tanin a nghah chhung khan A tan chuan a hrehawm ang tiraw? Mahse Josefa kha chawisana a awm dawn khan Pathian hun bitiama kha tahninah a nghah a ngai ve tlat mai a ni. Pathian hi a ngawi rih mai thei. A chang chuan a reh vung vung mai thei. Mahse min kal bosan ta tihna erawh chu a ni chuang lo a ni. Abrahama leh Sari pawh khan Pathian kha ngawi rei an ti ve ngawtin ka ring. A upa an upa tawh bawk si, ngawi rei an ti tih chu lang reng mai a, Hagari hmang khan Pathian thutiam kha tihhlawhtlin an tum a, mahse kha kha Pathian thil tum a lo ni chiah lo tih chu kan hmu thei ta a nih kha. Mahse Pathian kha kum tam tak ngawi mahse A thutiam kawngah chuan ani chu a rinawm reng a, a hun bitiam hunah chuan Isaka kha a rawn lang mai a ni. Pathian hi a ngawih chang hian min kalsan ta ni lo tih hi mihringte hian hriatthiam har kan ti em em mai a ni. Mahse a ni miau si a ni. Johana bung 11 chang 21 ah khan Tin, Marthi chuan Isua hnenah, Lalpa, heta awm ni la chu kan nuṭa hi a thi lo tur. Tunah pawh Pathian hnena i ngen apiang Pathianin a peng che tih ka hria e, a ti a. Isuan a hnenah, I nuṭa a tho leh ang, a ti a. Marthi chuan, Nikin nia thawh leh nih chuan a tho leh ang tih ka hria e, a ti a, a ti a ni. Engtinge tih? Helaiah hian awm ni la chu kan unaupa hi a thi lo tur, a ti. Ni li lai a liam ta. Isua rawn thlen khan Lazara thi atang khan ni li a liam tawh a ni. Mahse ropuina nasa zawk a rawn lanna tur atan khan Isua khan a rawn nghak mai a ni. Mite chuan a tlai tawh an ti. Lazara kha a dam lohna atang chuan tihdam theih niin an ngai. Mahse thihna atang khan kaihthawh theih a ni ang tih erawh chu an ring thiam lo a ni. Lalpa ni li lai a liam tawh, kan unaupa a liam tawh. An tap zawih zawih mai a ni. Mahse Isua Krista kha a rawn lang a, A tlai lo ve, a hun bi tiam, a tlai lo ve a rawn ti a, a rawn hnem a. Tah chuan nili hnuah chuan Lazara kha kaihthawhin a awm a ni tih kan hriat vek kha. Pathian hian tlai a tih leh mihring tena tlai kan tih hi a inang lo a ni. Mihringte beiseina zawng zawng a ral tawh hnuah a chang chuan Pathian hi a rawn lang chauh thin. I beiseina kha tunah khan a bo ni tawh. Mahse i beiseina zawng zawng a bo hnuah khan Lalpa hi a rawn lang ve chauh mai thei sin. La beidawng duh suh, la beidawng suh. Lalpa hun ruat kha a la rawn thleng lo a ni mai thei. Isaiah khan Lalpa nghaktute chuan an chakna te an siam thar anga mupui angin thlain an leng dawn a ni tih kha kan hmu a ni. A chang chuan Pathian kan nghah hi nang leh kei atan kan inzirna, kan training hun lai a lo ni fo thin a ni. Pathian hian ngatinge amah nghak tur hi min tih, amah nghak tur hian ngatinge min tih thin ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a. A chhan nia ka hriat tak ber chu Pathian hian dawhtheihna nei lo lutuk mihringte hi dawhtheihna kan neih theih nan zirtirna min pek a duh a. Kan rina te tih chak a duh a. Tin chu bak kan chapona te Min la kian sak a duh a, tin amah thuk leh zuala kan biak te a duh vang hi niin ka hria a ni. Mihring te hi maw kan tawngtaina zawng zawng te, kan duh ang zawng zawng te hi tih hlawhtlin sak ni ta ila kan chapo dan tur hi i ngaihtuah ngai em? Kan chapo ngawt ang. Mahse khang chapona te, keimahnia dawh theihna awm lo te, Kan rinna te kha Lalpan tih chak a duh a, a pumah min chher a duh avang khan min lo nghah tir zawk thin a ni tih hi Bible atang chuan a chiang reng mai a ni. Mahse a har a ni tiraw, kei pawh har ka ti, nang pawn har i ti. Mahse chu chu thil nih dan dik tak a ni si. Rawng riat chang 28 ah khan Thu pawimawh deuh mai kan hmu leh a, Bungriat chang 28 ah khan tin Pathianin tin Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kova te tan chuan an thatna turin engkim in a thawhsak hlawm thin tih kan hria kan ti tih kan hmu a ni. Thil reng reng hi kan thatna tur zelin a rawn thleng a ni tih hi hriatthiam a har khawp mai. In ngaihtuah ngai em? Thlai chi hi Tiak tur leh to tur chuan lei hnuaiah thim zingah hmun hnawngah a awm phawt a ngai ni. Tichuan, kha hmun hnawnga a awm khan kha thlai chi kha tiak thei tur leh to thei turin a rawn pui ta, hmun thim khan a rawn pui ta, a rawn to chhuak ta, a rawn thang ta a ni. Pathian hian kan tawngtaina te hi chhang vat vat ta sela, kha kan tawngtaina chhana dawng tur khan kan la inpeih lo fo thin a ni. Buh chi um hi kan hre vek a ni tawh, cocoon hi kan hre vek a ni. Pheng phelep mawi tak rawn chhuak tur chuan kha a um chhung, buh chi um chhungah khan a awm phawt a ngai. Muang changin a rawn thang lian bek bek a, tichuan a tawpah chuan pheng phelep mawi tak kha a rawn chhuak thin a ni. Mahse kha a cocoon-a kha naupang pakhat chuan a hmanhmawh em em mai a, amah khan a va sik pilh a, a a muang em mai, a rawn chhuak thei lo palh an ti, an sik pilh a, kha buh chi um chhunga pheng phelep puitling lo kha. An sik pilh a thlawh tir a tum a, a thlawk thei reng reng lo. A thla te kha a zawi hnuang mai a, thlawk chhuak turin chakna reng reng a nei lo ni. Chutiang bawk chuan nang leh kei a chang chuan hmun thimah tawrhna hmunah kan awm hian thla zara chak taka chhuak thei tura chher kan ni a. Kha hmun atanga ka zirlai kan zir tur kha kan zir phawt loh chuan kan chak tawk thei lo thin a ni. Chuvang chuan i chak tawk theih nan Lalpan a la nghah tir chang che kha a awm a ni tih hi hrethiam la kan Pathian hian a duh em em a ni. Mahse a har a ni tiraw? A har a ni. Mahse kan Pathian chuan mu anga thlazara thlawk thei tura chak thei tur chuan tawrhna hmunah min chher phawt hi a tum thin a ni. Nimahsela Pathian hi a tlai chang anga a lan hian Kan thinlung hian Pathian hi ring tlat zel tho teh ang u. I thinlung zawng zawngin Lalpa chu ring la, nangmah hriatna innghat suh a ti. A chhan chu maw Pathian chuan thil lo thleng tur zawng zawng kha a hnung lam, a hma lam, a sir ding lam leh vei lam a hmu vek. Keini erawh chuan kan mit pahnih hmang hian hma lam chauh kan hmu thei a, kan hmuh chin hi a tawi em em mai a ni. Hmun li a thena hmun khat mihring mit hian heti lai Kan chheh vela thil hi hmun li a thena hmun khat ang vel chauh a hmu ta, a va cover thei a ni. Amahse kan hnung lamah te, kan sirah te, kan mitin a hmuh phak loh tam tak a awm. Khatiang ang chiah khan Pathian chuan engkim a hmu tlang vek a. Kan hma lam huna thil lo thleng tur te, kan hnunga thil lo thleng tawh kan hriatthiam lo te, kan sir kan chheh vel thil zawng zawng kha a hrethiam vek a ni. Chuvang chuan vawinia i natna chauh hmang khan Lalpan a teh lo. Van Jerusalem i luh thlen ve ngei theihna tur atan vawinia i nat rih hi a phal fo thin a ni. Vawi, hei naupang hianin antibiotic hi an duh lo em em mai a, a kha em lah tak bawk antibiotic tam tak hi chu an duh lo a ni. Tin, antibiotic pek hian naupang hi buaithlak deuh chu antibiotic pek chuanin hei an chawr che duh em em mai a ni, an chaw ei te a tui lo. Mahse natna hrik tihlum tur chuan antibiotic kha kan pek a ngai tlat. Na chhawkna ringawt pe ila, na khan chhawk se la, an na chhawk anga rei lo te tan chuan an hlim ang. Mahse na chhawkna ringawt kan pek reng chuan an thin te a chhia anga, a tawpah chuan an taksa organ te kha a chhe mai dawn a ni, an kal te an thin te a chhe mai dawn a ni. Chutiang ni lo chuan kha kan taksa tinatu natna hrik tak zuk tihlumtu tur antibiotic kha naupang ten ei chak lo teh mahse la, tui lo teh mahse kan han pek lui khan. A chang chuan kha khan natna zawk te thlen angin lang mahse a tawpah chuan damna famkim a rawn thlen thin a ni. Khatiang chiah khan Pathian chuan a thlir zawk chu nachhawkna min pek reng ringawt a tum lo. Antibiotic te, damdawi kha te, a chang chuan injection hial te pawh a ngai thin a ni. Chuvang chuan Pathian chuan a hna a thawk reng a ni. Nghak rih rawh. Lalpa chu nghak rawh. Psalm 27 naah khan. Chang 14 ah khanin ti hian kan hmu a. Lalpa chu nghak reng rawh, chak takin awm la, i thinlung inti huai rawh se a ni, Lalpa chu nghak reng rawh a ti. Lalpa nghak tur chuan huaisen ve ngai ni ta rawh, hmalam hun te a thim mup a, hmuh en luih tlat te a ngai thin a ni. Mahse, Pathian sana hi chu a keh che ve ngai lo va. Pathian thutiam hi chuan expiry date a nei ve lo. Engtik lai pawhin a ding reng a. Pathian hun bitiam hi chu engtik lai pawhin a tha ber reng a ni. Damna tur te, zalen tur te, din thar leh ni tur te, i tawngtaina chhana awm tur hian i nghak thin a ni tawh. I nghah lai hian he thu hi hre reng turin ka chah ve duh che a ni. Pathian hi i duh hunah i hnenah a rawn kal lo maithei, mahse a tlai ngai lo va. Nangmahna i duh hunah ni lovin i tana that ber tur hunah, i chhiat vawr tawp a thlen hma, i tana tha ber tur hunah, a hun bikung a kim hunah Lalpa chu a la rawn lang dawn a ni. Chu Lalpa thutiam chu ring tlat la, Lalpan a awmpui cheng a. Tichuan, Van Jerusalem-ah Lalpa kiang kan la leng thei dawn a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.